Welcome to my channel te han ti ve vel ila maw vawiinah chuan khawl chhung lampangah kan kal dawn a beach ah kan kal tawh dawn lova a hmun tlawh tur em em hi kan la experience kan la neih loh avang khan kan la hre lutuk lova kan va zawng chawp. Ti tih dawna Google ah te kan han enkawl a hmun tlem a han tlawh tur ang deuh te chuan scooty hi a hire thei a nikhat atan zali nia kan hmang dawn a a han chhuak dawn a chuan video te i lo en nih chuan min lo subscribe in min lo like sak ve la a hlawm viau ang bye bye u kan inhmu leh dawn nia. Hei ih khawpuia kal kan tum laiin ih kawng lakah vaipa kan tawng leh hlauh mai a chu chuanin hetlai hmunah hianin a nawmzia vel kha a lo sawi a kal ngei ngei rawh u tia hei beach kawk aw beach ah chuan kan kal leh a beach kal tum lo kha hei beach ah chuanin a han kal leh ta a hetlai hianin Hei a luh dawnah hian hei thil hrang hrang lukhum par atanga ih tah tu chhutna te ah thil chi hrang hrang mai an lo zuar a ah hei hemi beach hi a dam a nih hi tui fawn pawh an la lo va chu chuan dolphin te en thei a tia thil chi hrang hrang kha a rawn sawi a chuvang chuan kan han kal leh dawn a ni. Hei hello ih vawiin chu ah kan kal hma khanin ih beach ah kan kal lovang tlai lampangah lo chuan ih khawpuiah biakin hlui vel kan en ang kan tih kha kawng lakah khanin vaipa in kan scooty khalh lai kha min rawn ti ding deuh chawt a kha kha ih enge hetlai hmuna kal tur hian min rawn suggest a a nawmzia vel kha a rawn sawi a chuanin hei hmun tawh a man hna zia vel kha a rawn sawi a. Chu chu enge a tak tak a ni nge ni lo tih fiah nan te mipa fawm in ih kan han kal chhin a hei luhna hian thil an lo zuar a hei thil chi hrang hrang an lo zuar an lo zuar a chuan hetah hianin hei hei buddhist te chuan lukhum parh te hetlamah hian ka pu te ho in card an lo khel a saw chuan. Hetlai beach hi beach lawng chuanna te a awm a hei beach dang ang kha a ni lo a coco beach hi ih a dam a ih hei tui kha a fawn ve bur bur lo va ih a nawm hmel khawp mai ah goa zin chu man hla khawp mai a tha lutuk a nuam lutuk. Hei he vainu te ho pawh an mawi lutuk an nalh hlawm lutuk hei hi coco beach bul a nia chai chuan hei bul velah hian dawr awm nual a hei e hei beach kawr kan tih ang chi par deuh chiai ang chi te pawh khan lo nei a hei chuan lukhum parh te he ti lai hi aw a beach chu nia hei beach dang ang kha ni lo vai chu lawng chuanna ang chi deuh tur a ni ang hei tui fawn a han in hnim na tur han in chehna tur ang vel kha a awm lo ni chu hei vak a tui hi a fawn dim an tih ang chu a fawn nasa lo va hetlai hi nuam mah a nih hi hei saw saw tlai te saw a awm phei duah a dawr te mi pawn tam lo a nuam lutuk hei. Hei sawtah sawn te sawn awm phei duh a a nuam khawp mai tunah hian lawngah kan chuang dawn a aw ka kekawr a huh ta ha nuam dawn khawp mai hetah tuifinriat valley kan va en kual dawn a nih hi hei lawng hrang hrang a awm a. Va fang vel dawn ni hi aw chuan ha Please take your seat. Hian tui ah chuan kan han kal a a nuam khawp mai hetiang hi Mizoram ah pawh kan ti tawh ih Thenzawl ah khan Dilmawi ah khan hei life jacket te kan han ap ve a aw chuan keimah ringawt chu in en din tak in he naupang hi kan ti phei ve nge. Aw champu ta helai kan hma hian vainu vaipa te an awm a chuan hei helai hi tuifinriat vel chu nia sawtah hma te saw a awm ta chuan he coca beach an tihna chhan chu coconut tam vang a niang hetlai hi coconut a awm a coconut a tam a nih hi. Ahh Pune leh Goa chu a nawm dan a inang lo va, Goa chu hei hmun fan tur beach te a awm a leh ih hmun hrang hrang han fan kual tur Pune ai chuan a tam zawk a, mahse ih Pune Goa chu a hrisel lo self control nei tha lo tan chuan ka ti ih awm reng na tan chuan chhan chu kawi tinah khanin hei bar a awm a wine wine shop a awm a zu tam a tlawm a umm hei mahni in control theih loh tan chuan nun chhiat phah nan hman a hlauhawm ka tia chuti lovah chuan a hmun hma ah chuan a nuam a chuan Pune chu a boruak a nuam a ah eng nge a khawpui ah a him ka ti mai ang ih a nuam a nuam a ni chu hei a za let a umm eng nge zu te pawh chutiangin a tam lo a tah tah chuanin hei dawr tinah hianin beer hmuh tur a awm amaw tih tur ang vel kha ania ih a chhan chu tourist an tam avang khanin hei chuvang te pawh chu nia sawi thiam chiah lo chuvang chuan an awm dan a inang lo a mahse keimah chuanin awm reng nan chuan Goa chu ka thlang vak lo self control hi ka neih tha vak lo a hei lawng chuan pah tih te ah khan kan sawi ve mai mai nih chu. Leng zawng te chu a kawp ten an hlim nge mahse i tel ve si lo khaw nge maw i awm le aw khaw nge maw i awm le tlai ni tini ka zawng thin che. Aw biakin hlui nge nge saw saw ahh ka ka hre chiah lo va ah central jail a nih chu aw ih biakin biakin hlui a mi kan ti ngawt a a lo ni reng reng lo central jail daih lawm lo ni. Umm chu vai pan a sawi fiah chu a sawi fiah na chu ring mai ang aw. Aw central jail hlui Goa central jail hlui a nih chu tunah chuan mi tang an la awm chiah nge chiah lo ka hre lo ah. Uncle, bye bye like. Hi kan kal nei Goa dolphin en na an tih kha ania mahse dolphin hi a din lar dan hi an rawn per zauh zauh chauh a dolphin hmu tur chuan kal awm zeuh lo zawt sawt a tui fawt karah sawn saw ah a lo lang zeuh zeuh a ni mai chutiangin hemi lawng chuang tur ni lova dolphin en chak vanga kal nan chuan a tlak loh saw sawt a saw a per zauh zauh a hei a vai hi chu a phur khawp mai a dolphin en tum hrim hrim a kal ai chuanin ih ih google vela zawn a en kha a hlauh thlak zawk saw an rawn per ve zauh zauh a saw an rawn lang ve zauh zauh saw saw in hmu em saw saw tlai saw an wow nasa lutuk a oh my god dolphin mahse la kei chuanin hei en tur hrim hrim a kal nan chuan a tlak ka ti lo mahse lawng chuan vel hi hei tiang a lawng chuan vel hi a nuam a ih hei va tih ve chin atan a nuam a chu chu kal chhan tlak ka ti zawk dolphin en tur ang chi chuanin a kal chhan tlak em em loh tih ka rawn sawi ve mai mai ni chu mahse ih hei lawng chuan te hi nuam a hei ih a hlawk thlak lutuk tho. Hei hi sangha man ho lawng a nih hi an rawn haw a ni sangha man ho eh a nawm hmel khawp mai an lawng hi. Na ai chuan lian deuh va sasa tuna kan chuanna chu sawmi tiat vel hi ania hei chu nuam hmel khawp mai a a huho in an chuang anih hi tah te sawn thla lak theih dawn a. Haw ka chak tawh lawng hi ka chuang hle ka luak dawn ka ru dolphin kha en tur khan kan kal ve miau se tian dolphin rawn phe zawk awmna ah khan tian kan tlan khawm sup sup a hei tlan khawm deuh sup sup a saw sawlai saw dolphin chu a rawn perh chhuak zeuh zeuh a. Sawi saw tichuan a rawn perh zauh zauh a saw saw kan hmuh fuh chuan tihian kan tlan khawm rui rui ang aw a rawn perh a rawn perh ve zauh zauh a tihian hei hmun hrang hrang a dolphin en tura kal ho kha dolphin a awm chuan tihian kan tlan khawm rui rui mai a ni maw. I am weak but thou art strong Jesus keep me from all wrong Daily walking close to thee Let it be dear Lord let it be Hlimna ni ro pui chungah e Zatiang hi kawl rawn a liam ngaw rawh thla hi kha ming dang zawng zawng aiin a mawi ber Lal Isua hlinga ta min tlan en rawh van Lal thu thenga ro a rel mek e. Rinin an thlir ila lawmna par leh a hmangaihna zam vela aw lungdu zawng tual leng ang maw. Zai sak lawk chu anih kha. Hei tui kan in dawn a hei hetah hian ka nau te an awm a chuangah hianin a lukhum a ti bo a. Kan lawng chuanna kha lo tlan liam hman chiah. Simon An tui em khan awm Tui tiang Lawng kha ka rui a kei pawh min a zia awm sawt mai ih a thur a hei hi min ti zia awm sawt mai te hetlai hmun hi kan chhuahsan ang a hmun dangah kan kal leh tawh dawn a. Saw saw lai saw bawng vairam hi chu vairam a ni leh nge nge thin bawng hi ti lang ve nge saw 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 lai saw bawng a lo lim a an tlan chhe nasa mai umm. An Pathian hlau khan an tlan chhi a nih kha. An Pathian in a si dawn a an tlan chhe tlat hian a sam mai. An tlan pe dawr dawr mai Pathian in a si dawn a. Chuan hetlai hmun hi chu kan chhuahsan dawn a chuan an a ngaihawm dawn khawp mai engtin nge kan kal leh ang tih pawh hriat tawh lo va tian mawng tha nan. An la kual deuh zut zut ange chuan ih Panaji ah an khawpui ah kan kal leh dawn ni hmun kan fang deuh char char a chuan naktuk ah hian kan haw tawh dawn a a ni hnih cham in kan zuk zir a nih chu le Tluangpui lo bye bye ru le Tluang chhuanawm lo bye bye ru Simon Simon bye bye rawh le. Kan chhang chhe khawp mai hetlai bridge chu umm oi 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 kei a mawh chu vai Pathian hlauh a kan tlan chhiat ni oi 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 hei Simon tikhan ti suh ber rawn umm. Tlai hi Kawka beach kan kalna kha a nia chuan hei hi ih he lampang side atanga a view a nia aw chin a lo a kan chuanna kha saw saw tlai vel sawn nia he lampang hi a nawm hmel reuh lutuk a kan la kual vel hei tah hian balu vek a nia a tuipui hi dam khawp mai hei hi a nawm hmel khawp mai. Zau nuam dung dung.